Kan Bible zirlai thar number kan pek zelah chuan zaruk sawmsarih pakuana a lo ni ta a, hei hi ni 17 November 2022 atana buatsaih a ni a, chu chu Ezra bu hi a ni. Tukinah hian a thu hmahruai kan sawi dawn chauh a ni. Heng kan zirlaite hi a hma zanah darkua hnuah kan post thin a, chuvangin ni 16 zana lo ngaithla hman tan chuan thil pakhat kan sawi kual zauh duh chu ni 17 zing dar sarih leh minute 15 hian All India Radio Aizawl Station atangin ka thusawi an rawn ti chhuak dawn a, Primary Channel atangin. Chu chu min lo ngaihthlak thei in awm chuan ka lawm khawp ang. Tunlai deuh mai a nia, tun hmasawnna leh nupui pasal inneih thu a nia. Leng tul ho, leng leng rei tawh ho phei kha chuan lo ngaithla ngei ula ka va duh em. Pawh ni se chu chu kan Bible zirlai pawn lam a ni. Kan remchang kan la mai mai a nih chu. Awle, Ezra bu chungchanga thu hmahruai i lo sawi teh ang. Zawlnei lehkhabu te zinga lian ber Isaia kan han kan han zir zo ta a. Khatah khan Babulon, Babulon tih kha sawi a tam mai a, tin Jerusalem lo ropui tur zia leh lo hmuingil leh tur thu te kha sawi tam mai bawk a. Tunah hian Ezra bu Juda te Babulon sal atanga an chhuah a, Jerusalem-a an kir leh thu leh an hnam nun leh an sakhaw nun siam that a nih leh dan thu Ezra leh Nehemia te hruaina hnuaia khatianga siam that hna thawh a nih dan kha kan lo en tan dawn a ni. Hmasa berin tu nge he Ezra hi? Babulon atanga Jerusalem-a lo kir puithiam te zinga pakhat a ni a. Zerubabela hova lo kir te zingah khan chu chu Nehemia bung 12 chang khatah a midang te hming pawh a lang a. Tin, Nehemia bung 10 chang hniah khan Azaria tia sawi a ni a. Hemi hemi heta Azaria tih leh Ezra tih hi mi pakhat an ni thei em tih ngaihtuahna a awm a. Mi pakhat an nih chuan a chhan chu Ezra tih leh Azaria tih hi hming in ang tho a ni a. Azaria tih hi a sei deuh zawk a. A awmzia chu he hming awmzia chu Azaria tih leh Ezra tih hming awmzia chu Jehovan a tanpui tihna lam a ni awm e. Ezra hi puithiam Eleazar Arona fapa, puithiam lal ber khami thlah zel a lo piang kha a ni a. A hnaivaiah chuan Seraiah puithiam Ribla khuaah Nebukad lal Nebukadnezara thu hmu a an thah tak te zinga mi kha a ni a. Chu chu lalte pahnihna bung 25 chang 18 atanga 21 ah hian khami thu kha ziah a ni. Tin, Ezra chanchin kan hriatna ber chu ama hemi lehkhabu a hminga Ezra bu tih bung sarih atanga bung 10 leh Nehemia bung 8 atanga bung 10 ah te hian a ni a. Tin, a chanchin thu hi thawnthu deuha ziahna chu Josepha Joseph a ziah te, tin Talmud-ah te, tin Bible a pawm loh non-canonical bu an tih mai Apocrypha an tih ho a Second Esdra, Ezra pahnihna an tih bu atang te pawn a awm hriat tur a awm nual a, mahse heng hi erawh chu a rintlak lutuk lo a thawnthu deuh an ti a ni. Ezra hian Artaxerxes Longimanus an tih, Longimanus tih zawk tur emaw ni, an tih Artaxerxes pakhatna an tih kha Persia lal hnen atang khan a lal atang a lal kum sarihna ah chu chu BC zali 88 vel niin a ngaih theih a. Jerusalem-ah sa an sakhuana kawnga siam tha tura hna thawk turin lo kal theihna permission phalna a hmu a ni. Temple kha BC 560 vela sak zawh tawh lo a lo nia rin a ni a, Samaritan hovin an an dodal em em karah khan Zerubabela te hovin an lo sa kha a ni a. Chuan sakhuana lamah pawh Juda Saltang kir leh te, Babulon saltang kir leh Juda te kha sakhaw lamah pawh an phur em em a tir chuan. Mahse tun hma an awm dan ang bawkin an vela mite sakhua nen khan an in an nun an chawhpawlh leh tan a, anmahni sakhua thiang thianghlimna kha an lo ti bawrh bang leh tan tawh a ni. Chu chu a lan chhuahna lian ber chu Malakia bung ni chang 11 a kan hmuh ang khan an hruaitute kha an ni zual a, khangte khan an vela ring lo hnam te nen khan inneih pawlhin an lo awm leh hman nasa tawh mai ni. Tin chu mai ni lovin Malakia bung khat chang ruk atanga chang 14 a kan hmuh angin Temple a an rawngbawlna te pawh kha a an ti nawm nain an ngaihsak lo tan leh em em tawh mai a. Chu bakah chuanin mipat hmeichhiatna lamah te an lo tla dah leh ta em em mai a, mi rethei tih duh dahna kawngah te Malakia bung thum changa chu chu kan hmu a. Chutiang anga an lo tluk chhiat leh an lo tluk san leh tawh avang khan sakhaw lama insiam tharna kha ngai em em mai ni. Tichuan, Lal hnen atangin phalna hmuin a lo kal a, heta phalna a hmuh zing hian phalna dang tam tak pawh a nei a, chu chu Judate a ruala kir duh zawng zawng hruai theihna phalna te. Tin, Jerusalema Temple-a an hlan tur thil kha Lal hnen atang leh an Judate hnen atanga khawn a la tur te. Tin, Suria Lal hnen atangin pawisa a tul anga sum lak theihna te. Tin, ran an hlan tur lei theihna te. Tin, puithiam te leh Levia chi te leh Temple-a hnathawk reng reng tan Persia ram a Persia lal hnena pek thin chhia awlna te. Tin, Juda ram, Judai ram an va thlen hunah an chunga roreltu tur, Mosia dan anga chung an chunga roreltu tur ruat theihna te. Chungte chungte chu thuneihna an thu an awi loh chuan tihlum mai tur thuneihna tihlum mai tura thuneihna nei tur khawpa ka tiang roreltu ruat theihna te khang zawng zawng kha rawn keng tel a ni. Tichuan a rual hian Juda mi 1100 vel an kal ve niin a lang a. Nikua an han kal khan Ahava, Ahava hmun an lo thlen khan Levia chi reng reng an zingah an tel lo tih kha an inhmu chhuak a. Tichuan Levia chi zinga mi mi 38 kha an sawm belh a lo kal ve ta a ni. Tichuan ni li chu ni thum chhung chaw an nghei a, an zin kawng a tluan theihna turin an inser a, tichuan an chhuak leh ta a ni Ahava atang chuan. Thla li chhung an thang a, kilometre 1500 vel ke in an kal niin hriat a ni a. Chutiah chuan Jerusalem khawpui chu an lo thleng ta a ni. Tichuan an thil neih te chu Levia temple lam thil tur kha chu Levia chi te kutah dahin halral thil hlan te an han hlan tan a. Tin an thuneihna an neih te kha governor leh viceroy ho roreltu lian ho hnenah khan an han thlen bawk a. Tin temple a mite leh midang tam tak kha tanpuina an pe bawk a ni. Heng thu te hi Bible Dictionary, New International Bible Dictionary a ziah dan a ni a. Heng zawng zawng an tih hnu hian Ezra khan sakhaw lama siam thatna hna chu an thawk tan tak tak ta a ni. Juda ho khan an hnena an rawn sawiselna, complaint, an rawn sawi ber chu an hruaitu te khan an sakhaw thianghlimna kha humhalh tha lovin I ringlo mite nen an inneih pawlh, nupui pasala an inneih pawlh mai mai a ni tih te kha an han hrilh khan Ezra kha a rilru na em em a, a puan a kawr a pawt thler a, tichuan a sam te a pawt thla a ni. Mipui te pawh kha nasa takin an hnam sualna avang chuan an tap a ni. Mahse Pathian ṭihtu la awm Thenkhat te kha Ezra bulah an lo kal khawm a, an zinga pakhat Shekania an tih chuanin a thuthlung siam ang u, heng zawng zawng hian foreign mi nupui a lo nei ho zawng zawng hian an fate nen hnawt chhuak rawh se tih thuthlung siam ang u ti ta a ni. Tichuan thupuan an ti darh ta a, Juda zawng zawng khatiang kha ni thum hnuah Jerusalem-ah lo kal khawm a, lo kal khawm turin thu an than ta a. An lo kal khawm loh chuan Juda hnam atanga hnawh chhuah emaw an bungrua leh te pawh chan vek thei tur khawpa warning kha an pe nghal bawk a ni. Tichuan mite chu an lo kal khawm a, an hlau em em mai a ni. An khur a, an thil tih dik loh avang chuanin thu awih turin thu an intiam a, ruah te a lo sur a, chuvangin engmah tih tak tak thei lovin an an ṭin leh a. Tichuan Ezra khan lo kal leh hun tur ni a ruat sak a, tichuan roreltute nena lo kalin Inmakna court an hawng a, chutah chuanin an nupuite leh an fate an hnawh chhuah theihna tur thu kha an sawi fel ta a ni. Thla thum chhung vel an bei a ni awm e. Heng hi zawng zawng hi Artaxerxes a Persia lal pakhat Artaxerxes pakhatna rorel hun chhung Jali 56 atanga Jali 24 BC Vel chhung atang chhunga tih ni awmin a lang a. Babylon atanga lo kir leh te kha tikhan an han awm a, Nehemia hovin an lo kir leh bawk a, chungte chuanin kulh te an rawn siam tha a. Tichuan Ezra pawh hi Babylon-ah khan kir lehin Nehemia hian Bungriat chang khatah Nehemia buah hianin kulh te an han siam zawh leh hnuah khan Nehemia hian a zuk sawm chhuak leh ni pawhin a lang a, Nehemia kha a rawn tanpui leh ta a ni. Ezra chuanin mahse khatiang a lo kir leh kha chuanin Puithiam hna lamah ringawt khan, Temple hna lamah ringawt khan a in an hmang ta niin a lang a. Mosia dan te chhiara a hrilhfiah a, bawk te kut an tih niriat lai ami an hman ah phei kha chuan khami hna kha thawk ta ngat ngat a, mi puithiam dang ten an tanpui a tih te pawh kan hriat kha. Leh hei hi Nehemia bu kan zir hunah chiang zawkin kan zir ang a. Tichuan Nehemia nen khan siam thatna hna khan thawk dun ta ngat ngat mai niin a lang a ni. Puithiam lehkha thiam tak Mosia dan hre tak a ni tih a lang a. Heng Ezra bu leh Nehemia bu te hi sawi kawp an ni fo va. Rei tak chung kha chu lehkhabu pakhat anga ngaih an ni thin a, tin Chronicle bu pahnihte nen pawh hian an inlaichin em em a. An vai hianin mi pakhat a hming hriat loh thil chhinchhiahtu a an tih mai, the chronicler an tih mai in a ziah vek ni a ngai an awm a. Mahse Ezra bu thenkhat a chhung thu thenkhatah hian amah insawina amah a insawina kha a awm ve avangin a bu pum mai leh a then tal hi chu amah ngei te pawn a ziak a ni ang tih ten an ngai a. Mahse ama chanchin a ziah kha chronicler hian a lo la chhawng a ni ang te pawh an ti a. A pawimawh em em mai chu Ezra hian Juda ho nunah hian Huhang a nei chak em em a, a huhang hian an nun kha a khawih em em a, chuta tang chuan an kir leh tawh mang mang lo a ni an ti a ni. Chuvangin Ezra bu hi a zu dap lehkhabu hle nain thlarau lamah a bik takin sakhaw lama insiam thatna kawngah hianin zir tur tam tak a nei a, chu chu naktuk lam atang chuan kan lo zir tan dawn a ni. Awle, Lalpan. Malmin sawm rawh se. Amen.